Cordelia Botkins hi aming pa ngai chu Cordelia Brown ni in kumsang khat zariat somnga pali khan Missouri a alo pianga kumsang khat zariat somsari pahnia kumsom pariat mi ni in an chung nai vai takami pasala anei nge anin neya tanga rei lo te a fapa Bright Botkin an nei ta a Cordelia pasal hian Kansas sa Missouri Valley Bank nen inzom na an neya fapa an neya tanga rei lo te a chuan California a an pem ta ani Cordelia pasal hi sumdon na awangin Kansas sa hian alet fo thina San Francisco a hun tamzok chu amang thina he hmuna hian ngai zong mei chedang kopin hun an mang dun thina ni chunu chu Clara I ani kumsang khat zariat somkwa panga September ani a Golden Gate Park konga chuan John a chuan bike akhala chu kongsira chuan mei chemel thatak lo thu chu a mu fuwa chunu chu ama ain a upat mel zok ani mase chu mei chia ama ai upat mel zok zuna chuan a oi tatlat maya ti chuan awa bia a mingte anzo chuan chunu chuan Cordelia Botkins si ani thu alo soya John hi Delaware atanga San Francisco a inson ani a chanchin thar lampang buai puitu ani thu le kumlikal ta a nupuya nei to thu te US a Dover khuaro rel tu te zingami fanu ani ti te a hrila anu pa hian John na zom tura San Francisco lo pem anni thu te a hrila tin anupui Mary chuan California a in benbel adu thu te le fanu aneya tanga annu panun a buairuk thu te a hrila John le Cordelia te chu an voi khat in hmuna tang chuan an in po ngal hle a ti chuan an lo in kom chhotan ta a rei po an in kom ma chuan thian satlia mai an ni talo an lo in ngai zong chhotan ta ani Cordelia te ina chuan aleng ta zau zawa an thenom te chuan mak an tiril ru hle a mase aron kaljin tak em awangin an thenom te po chuan an ngai nei chhotan ta ani Cordelia hi limhlop lam ngai na tak mai ani a John nen an in zui tang phei chuan an chuak dun na sa hle a party na hmuna te an kala an kalna apianga chuan Cordelia chuan John chu a in mel hriat tir zela chung vela chetla thin ho chuan John a chu an hreta hle maya Cordelia nen an in kopatang chuan zu in a chinga kat khel a ching ta hle boka zana porei tak tak alen pha ta thina ni a na po ngai sak thata lo hle a kal lo mai te a chin em awangin kumsang khat zariat somkwa pariat khan a na atang ban ani ta ani a na atanga ban ani nu chuan a ban na poisa tlem adon chuan a poisa khelna aba chu rul atuma anupui Mary chu a pasal John na atanga an ban awangin a pasal chu thenin a fanu nen an kholama an hota ani chuti lai vek chuan Cordelia chuan in thar alo lua John a po a in lua thin nuam tak po a lua thei tak lo awang chuan Cordelia bula chuan a in son ta a anin du na te chu lo pung chho zelin Cordelia chuan John chu a chom ta topa ma se John a chuan anun hlui anga omreng chu a theidon lo ti a hriata wangin na azong ta a kumsang khat zariat somkwa pariata Spanish American Wara Puerto Rico le Cuba in kara report peturin somna a muta a ma se chu a somna don chu Cordelia a hril chuan alung oi lo hle a chan chu San Francisco Kalsana Puerto Rico muna inson angai don wangani Cordelia chuan San Francisco a chuan na chu zong turin a ti a ma se John a chuan chu tia ang na tha kalsan chu a hupur hle a tin alo tho to thin tho ani awangin a phur hle loi boxi ti chuan Cordelia hne na chuan ka na hi ka mulet le anga ti chuan ka nupui Mary le ka fanu te kha ka nei let le ang ti ina soya Cordelia po chuan a pompui hle a ti chuan Puerto Rico rama a kaldon chuan Cordelia chuan a tha nge ani aril ru tak chuan a ui hle a mule angem ti te angai tu azuina sa hle ani ti chuan Cordelia chuan Johnan a kalsan chan ber chu anupui Mary wang ni ina hria
ti chuan ngai tuana thalo pui pui aril ru aron om ta a ti chuan Cordelia chuan an buaina ber nia a hriat Mary chu lekha a thon ta a lekha thona chuan midang angin a ziaka chu lekha a chuan I pasal hian meimel thatak San Francisco a hian anei ti ziakin atopa I thian ti te zong a ziaka ma se hei hi Cordelia bultan na chau alani Mary in lekha thon alo mu chuan ada thave maya July ni somthum pakhata Cordelia chuan anin bulloka chuan damdoi lau om tak arsenic chu aleita a sweet zorna kal le a chocolate box khat aleiboka chu dor lo ngak tunu hne na chuan chocolate box chu tikhat vek lo turin a hrila a chan chu aman thil da du anei thin wang ani ti chuan August ni lia chocolate chu Dovara a thon ta ani Mary chuan chocolate chu alo muwa box po na chuan nang lei fanutan ti aziaka tin a thon tu minga chuan Mrs. C ti chau a inziak boka tin box mai ba ka romol lian vak lo pakhat alo om bok Mary chuan chocolate chu a mu chuan alom ema California a chuan thian tam takaneya chu tianga a thian ten an lo la hrevereng chu alom le ani August ni kwa sang khat zariat som kwa pariata chuan Mary te chung kwa chuan zanria an kil hawa so an ei khamnu chuan pona an wathu chuak hloma Mary chuan a chocolate don chu ei turin aron chhop chuak bok Mary pa ti lo chuan an ei veka Mary le a u naw nu Leila chu an thurei bi ka an ti tui le bok an ti pa chuan chocolate te chu an ei bel boka reilo te hnuwa chuan an om aron nuam lo tran ta Mary le Leila no pangte le an then om nula pahni Millington le Bateman ni te chu an luak ta a an pumlam an soisel bok Mary pa Mr. Pennington chuan engma a ei velo wangin engbuena ma atok velowa zan alo reitak nu phei chuan Mary le Leila chuan na an ti tial tiala tor har an ti to hle ani August ni som pakhata chuan Leila chu an chocolate e wang chuan a boral ta a atuka chuan Mary po chuan tur lovin a thi vele ta ani Mary pa chu a thin rim ta hle maya engwanga thi nge an ni ti hriat adu awangin an ruang chu postmortem turin a thon ta ani ti chuan an pahni taksa a chuan arsenic tur lau om tak an muta a tin an chocolate e bang chu damdoi lama mi thiam te a entir boka chung chocolate po chuan arsenic tur tam tak alo pai ti an mu chuak bok ti chuan John churang takin aron ho ta ngala John chuan anu pui lekha thon don ho chu a han mu chuan Cordelia kutziak ani ti a hreta ngala tin a hming mi se si tia azia chan nia arin chu an chung hnai vai tak Corbeili California a om thu a hria ti a hre chuaka ti chuan Dover police te chuan San Francisco police te chu bepopin Cordelia chu zon sak turin anin befelta a Cordelia te chu rang taka zon mu an ni a ma se ati ani lo thu in a phana sa hle maya ti chuan police te chuan an evidence nei ang te chu an han hrila ma se ka ti ani lo ti in a phafel vekani ti chuan police te chuan evidence dang an zong ta a chocolate zorna dor lian chu an zong ta ani ti chuan a topa Cordelia leina dor ngei chu an muta a dor lo ngak tu nu chuan a hriat thu le chocolate box po ti khat lo tura ti thu thlengin a lo hril fai ta veka ti chuan damdoi dor an zong le ta a damdoi dor Cordelia in arsenic tura leina ngei mai chu an mule ta thu hretua po an tran ngal thei tur thu an lo soya damdoi dora thokhian a soidanin Cordelia in arsenic alo le hian enga tan nge ti in kalo zota rong thak na tur ti in a soi mai ti a soi bok hetiang tur lau om ni lo rong thak na tur atam te reng nen tin a him zok don bok ti in alo chan thu te a soya post office a thok tu pakhat po in Cordelia chuan lekha a thon thin ngei thu a soya tin Mary te chocolate a thon truma romol a leina khan Cordelia chu alo la hriat boka wangin police te chuan tual that tu ani nge in an hreta ani December ni kwa sang kha zariat som kwa pariata chuan Cordelia chung thu chu rel ani don tran ta a
kod ro rel na changin pona chuan mi zanga chuang an awm bawk Cordelia chuan thawmhnaw dum veka ha a ka ti ani lo ti in ala phana sa hle ani fin fiana le thu hretu ho soi chu a thil ti hun nen in mil lo angin ala soi boka an soya pianga phatna tur ala hrezel ani mase kot chuan dar karli hnuwa Cordelia chu dam chung lungin tang turin achung thu arel sakta a February nili sangkhat zariat somkua pakua atanga lungin tang turin achung thu anrel sakta ani Cordelia hi sangkhat zakua paruka alung in tan na hi sakthat ani awangin a in sona March ni sari sangkhat zakua soma komsomnga parukmi ni in The Chocolate Prisoner chu athita ani